ngai thatu te chibai le vek ule tun chuma po hian case rap thak le dangdai tak I han ngai thlau le don ti ang ole eng movie emaber chu kan invite o me kan movie en chen chu han ngai to ta ila chuta chuan me che pakha chu hlau thong taka tlan chhia in chu chuan tu mi swal ani angin ngai bokila ti chuan me che pakhat mi swal hlawat lan chemek chuan a him ta nia ngai in khoi emo abiru ta a ma se chuti lai tak chuan tu chuan ron nang ching le in aman le ta thowa an hnuwa a chan le zel tur chu kan che thiam mai o me ole hetiang ang che hi ton chuma kan case en ho tur hini in me che pakhat jingkar hun chu kan soitak ang che kha na in chana ma se khoya emotlan chhuana omya lawa tang ang mai in a hun a mang tatlat mai le ton chuma kan case en ho tur hi Center Asia lam Kyrgyzstan na thil thleng ni in helai Kyrgyzstan ram leilung hi amoi hle a tin an ram hun lia thena mun thum hi tlang ram ni in an ram mi pui song song deuh tho chu tlanga khosa ani deuh veka chu mai ba ka Kyrgyzstan na mi cheng tamber te hi Muslim ni ma se Christian le sa khopeng dang cha sang sang po an om ve bok ani ti chuan kan thungai thak tura hian me che om nem le no pang tak mi khongai thlak takina ama hum him tura police te le thunei tu te hna chanpuina adil dan le chuta thunei tu ten anlo chan le dan mak tak ni in henula asil nagoi bewai hi kumsang khazakwa somriat paroka City of Tokmok Sui Oblast Republic of Kyrgyzstan na alo pianga ti chuan school kalzo hnuwa samsiam lamzir zole in chumi hnuwa biski klama seluna thona tura omtakin ti in ain son le a amai ro chu khopui lian zo ko om chu ha thlakin zo thlak hle ma se thian thar tam tak a char pha awangin asili chuan no ma ti vi hle thung ni kha chu asili thona seluna chu mi pa pakhat azamat st besopa chu asam me tir tura lokalin azamat hian chu talo thokve asili me chenu le pian nal mil thatak mai a hmo chuan adu ngal em em maya ti chuan azamata chuan asili chu coffee in puya som ta topa chu tiang chuan an pahni in ton na hian an pahni nun chu a thlak dang lam hne in asili po hian azamata chu adu ve mel hle boka chu mai ba ka azamata chu mi pasim pul le fil tak mai ni in an chung kwa chu mi taima le na thok pe tak mai an ni a chu ti lain asili nu le pa te po in an fano in pasalata na adu thlan chu a fel em awang le sa khumi tak ani awangin an do pui ve mai boka he mai ba ka azamata chu muslim kulmuk tak chung ko atanga lo piang ni in amala muslim kulmuk tak ve tho alo ni nen asili nu le pa te chuan chu thila chuan an fanuta na a that lo na a oma an shet lo awangin an fanu chu phal takin azamata hne na chuan nupuitan an peta ani ti chuan kumsom pakomi lek ani lain asel nagoi biwai chuan azamat isti besopa chu pasala nein anin nei atanga hun rei lote ya fapa du tak an nei ta boka chutia fapa an nei ta chu azamata chu mi pa zong zong ina an du thu sam aro lo tu tur le an thla chong zel turatan fapa du tak an nei ta chu alom em ema ma se chung hlimna le lom na te chuan hun rei tak ade tatlat lo mai le tlai khat thil thuwa an chung ko chunga thil thleng chuan an chung ko nun nuam tak mai chu ati cheta vek mai chumini chuan aseli le apasal azamata chuan an fapa chu bualdonin an hlim em ema ma se azamata chuan nauti han khoi vel chu ala thiam lo em awangin tuin ale na satama ma a chu wan chuan an nauti chu hlawin a tap ta vak vak mai le chuta aseli chuan apasalin an fapa tuya ale na satlu to ka wanga chapani ti asia chuan apasal chu an khum ta chiama ma se chutia anupuin an khum chia mai chu azamata chuan ngai theita bik lavin asili chu kut athlak zoi tamaya chutia apasalin kut athlak ta ka chuan chumini tlai vek chuan asili le afapa te chuan azamata chu chho sangin anu le pa te hne na an le le tapmi a amai ro chu reipo aliam ma in azamata chu athil ti swala te chuan in cherin asili le anu hne na chuan ngai dam avadi le tangat ngata chumai ba ka ati natle to ngai don lo thu atiam he he a mase Kyrgyzstan na mi cheng ti inzer tir da hi amak ang ring hle a an mi chia te so an no pan la ya chang to a
do theina nei tam tura zirtir an ni ba ka Kyrgyz meichhia te hian pasal pakhat chau an nei tur ani a tin no pa in chen phal lo dan tak chu a om che lo nangin no pa in chen na hi an do lovin an ngai sang lo hlom viau ani ome chutiang chu asiliti chung kwa ina dana an lo nei le an chin dan ani mai pi alama asili chu panei lawa anu ina ama chawa en kol seilen alo ni nen azamat ani na an fapa chu panei lawa an om bele ringot tur chu an ngai ngam lo hle a chu mai ba ka apasal azamata chuan awei khatna le atopna na kot thlak ani an rina wang le chung ko hlim tak le thatak an din chun zom zel thei an rina wangin asili chuan apasal hniana let le tur chuan thutluk na asiam le tange nge a amai ro chu afapa nen apasal hniana chuan let le ma se hei hi asili thil ti swal pui ber chu aloni don jeng mai akum le asili ti chung kwa chu biski ka tangin achung ti bul hnai dewa an chen ve theinan tokmo ka anin sonta a chuta chuan an chung kwa chu an hlimin anin ngei hlom hle a chu ba ka asili chuan an fa papa hni na tur apai le mek bok nen an lom em maya ma se tlai kha chu asili chuan afapa chu anom na vela naupang infiam na hmuna alian puya chuta an kalna chuan a school kalpui a thian hluite nen in hmu in chung hote nen chuan anin komba ka thil eng emote an soi ho vela amai ro chu asili ina han ho chu apasal chuan engma soilovin a hmai na takin alo beng hoi ta sok mai le chu aben na chu anat emawang chuan asili chu chuata chuan tluhngal nokin hei wang hian wandoi thlak takin anau pailai chu a chhiat pha nge ani hengba ka hian asili ti chungkwa tokmo kan pem no hian azamata chuan anupui asili chu azui ro in a en thlaring emoti mai turani a anupui chu hauna tur azong reng zel boka hei hi alandan chuan azamata khan voi khat anupui kot alo thlak to awang khan kot han thlak le mai kha aol sam ta hle a theina pianga anupui chu kot a thlak mai thini in alang ti chuan azamata chu apon lamlan dana chuan mi fel le thaviau angin langma se asilitan ero pasal torhel om tak aloni chhota ani amai ro chu asili chuan a pasal torhel om tak lakata chu zalen do hle ma se a fapatan chuan la tor tangin a hno a phei chuan fapadang a shin bele boka ma se chu ti chung po chuan a pasal chuan kut a thlak thina chu alaban san chuang haulo hei wang hian an chung konun chu a sheom ta hle a ti chuan a hno a phei chuan asili nu chuan a fanu ina a thil tor le a pasalin kut a thlak reng thin ti a hriat nu chuan a fanu chu sheom tor ti reng thei talovin asili chu anin lama a hruai hong tak mi a ma se chutia anupui le afate anin lama an hon ta ka chuan azamata chu om theilo le in asili ti ina chuan a kalakal le tamaya chuta chuan a hnena lo hong le mai tura a thlem ba ka kut a thlak ngai to lo tur thu atiam boka heta hian Kyrgyzstan rama anti chindan kha lo rol le lok ta ila herama hian mi pafa chu apa bula aselian nge turani ti dana oma chuwan chuan aseli chu apasal azamata bula khan alet le ta aloni a chutian chuan voi tam tak aseli hian apasal azamata chu chhoasan thin ma se apasal bula buk alet le nge thin ani amai ro chu aseli chuan ani tin hun man dan le anun chu aning to in a thei patopin atwar sham zela ma se atopa topa apasalina asui sakna satak fo awangin aseli chu police hniana kalin an tan puina adil taringot maya ma se wandoi thlak takin Kyrgyzstan rama hian mi in midang kot a thlak awanga shem theina dan an lo nei mi alawa chutakara an shem theina sangber po ni thum chung in siam thatna hmuna da chau ani mai si chu mai ni lovin chuta chuan azamata po chu da ve fo ma se ni thum hnuwa chu hmuna tang chuan lo chuak le mai in ati thin dan angai bok chuan anupui chu kot a thlak le tho zela chutiang reng chuan kumruk chung chu azamat le asili ti pahnih hi anom don ati thei ome hengba ka hian azamata chuan aselin in chen chung chang a soipo a phal lo top mai boka heta hian in chen dil na kota anupuin a thelu tani chuan amali achung te ba ka afate chu azon hmu va tur thole an zawaya atha vek tur tho in avo fo thin bok ani amai ro chu hetia azamatan asoi sakna satak thina wang hian
achung de chuan asile chu Italia an kalpui ta deya chuta chuan non thar nein ama hun tur atan de chuan ruam hmona tam tak te po ani chhota a hetila hian na unau pa bula omin ani chuan na tho tur de a hmu sak ba ka kong tin jengin a tran pui zela ti chuan na pathum thokin nurse na le inti fai na te ba ka mi ui ti en kol saken chu te an chuan a hun zong so chu na tho na na hmang emoti mai tur ani a chu mai ba ka ama che na in tur ani ve the nan le ama ke nge ya adin ve the nan asile hian na satakin na a thok ani ber ti chuan kum thum le chan ve lai mai rim taka na a tho nuwa ama che na tur apartment nei ve the ta hlavin asum don chan na tur te po ani ve the ta boka tin asile hian Italia chung hian thil thar tam tak a hmu ba ka mi fil tam tak ni nen anin kom fo thina amai ro chu henga wang te hian asili chuan aril rolama a pasalin achunga a thil ti awanga a hliam omle midang laka ain kil toina te kha re deuh to ma se nu alani renga wangin a fa te angai to na le a hmangai na chuan a thin lung chu alatina vong vong reng thowa ma se a fa te mahuna tan a tho chang alangai si chuba ka asili hian a fa te an pa bula akal san phalna chan chu an pa azamata hian a fa te chu kut a thlak ve ngai don lawani ti le an chunga chuan moi lo takin a khosa ve ngai don lawani ti a chian em wang ani a amai ro chu asile chu Italy atanga Kyrgyzstan a avalet le no chuan a fa te chu a hmu tum danin a hmu tareng reng lo mai le a fa te chu room ti takte a nileng zan khwa a lo min school po an kal ngai lo mai ni lovin chu an room chu an lo chho san ngai lo top ang vel lo ni a hi omzia bira chuan a pasal azamata hian a fa te chu tarki khawina an fa ti an enkol anga lo enkolin a fa te chunga chuan alo khau hle maya tin school po kaltir lovin muslim hawina an sa khwana an zirtir na thin madras anti Muslim Religion and Education Institution a local tirin heta hian muslim sa khudan te le Quran chiar dan te zirtir thin an ni a chutianga a fa te omdan asilin a hmu chuan a fa te chu a khong em a a hnuah phe chuan a hnena om ve turin a hruai zui ve ta deya ma se a fa te asilin a hruai ta mai hi azamata po chuan poi ati hmel vak lo bok ani ti chuan a landan me a chuan asili chu a pasal lakata chu a zalen to in a fa te nen chuan nun bul an tan that thei hmel hle a ma se chu thil omdan ani reng don si lo hun engemaw chen aliam me hnuah zamata chuan asile chu kole tum chuan nasa takin a beichan le ta char mai asile chu kolin in hmu adu thu te aron soi thale ta a amai ro chu asile chuan azamata chu hmu adu to lo mai ba ka alo ti boy zum zel ani chuan police ne na akal tur thole moi lo taka achunga omawanga ahminga case a file tur thu azamata chu a shilve ta mi a ma se tlai kha chu asile chu dora thengsil man ro ve le tura kalin hetia dora akal na lai hi an chen in atanga hlalote omani a ma se a hole lam chu azamata chuan kunga lo changin aron man phut maya chuta chuan rang taka chemtea tinin avo ngal boka chumi hnuwa mi hmu lo turin kongpui thim laia chuan kalpui le in chutia azamatan asili akalpui hnu chuan kongpuya om anni po ngai to lo chuan a pasal chuan na sataka asoi sakba ka apong sol zui boka amai ro chu wanei thlak takin chulai vela mi local te chuan azamata le asili thom an sha chuan rang taka police te kauta watin anni po an lo thleng thwaya ti chuan September ni khat kumsa ni somni pahnia asili chuan a pasal hlui azamata laka pong sol thu boy police ne na thelu zuin hemi nu hian police chuan azamata chu manin criminal case an ortirta ani heti lai mekin asili chungte po hian azamata chuan case rit tak nei se an fanu chu apasal lakata le anun shom takata zalen hlen to se an ti hlom hle a ma se thil chu an du danin akal le ta chawng lo tlat mai azamat esti basopa chungte chuan thu dang ron nei vele in an fapa azamata chu an soi ang ma misole boro ani lo thu an ron soi vele a chu mai ba ka azamata no le au na no chuan asili chu an fa pahminga case a thelu chu la le torin na satakin an ron ngen chem boka hei ba ka hian Kyrgyzstan a hian tun ma atanga an ti thin dan mak deuh dang om le in chu Kyrgyzstan me chhia te hian an pasal te hi
police te hne na an report thiang lova a chan chu me chetana thil za thlak tak le mi zong zong ina an nui zat ron an ni wang ani ber chu ba ka mi pa ina an po sol nu a han ni le kher kher kha me chetan chuan thil za thlak top khok ani wang ani boka chutia azamata chungten asile chu an thei ang zong zonga an thlem nu chuan a topa asile chuan a thutluk na chu thlak le tange nge in azamata laka thu boy a thelu chu ala le le ta a ti chuan sakula district court po in azamata case chu a kheng tu ber aselin a khinna alak let le ta ka wangin an ti top si ve ta bok ani a mai ro chu azamata chu police ten an chu anno loka asili chu vodan dangin a vole tan tatlat mai ni tinin azamata chuan asili vona tho chu message mangin a thon renga chu mai ba ka a phone number te chu thak reng bokin voicemail mangti in avo fo maya hei mai alani lo a mule ma sakbera a tha tur thote a thon ba ka asili chu akalna apianga te zuiru in ana thona te a motor da na te po a in thareng thina ti chuan a topa thil thlena tanga thlathum hnu asili chung da chuan asili te nu fa ho chu an ompui ta topa hei hi anom ve chuan azamatan asili chunga athil ti thin te chu a top san mai an rin wangani a mase anjin angreng reng chuan thil a thleng le tlat lo january ni somthum pakhat kum sang ni somni pathuma asili chu police hne na kal in heta hian a pasal hlui azamatan ti luin a apong sol non le ta ka wangin thu boy awa thelut le ta a chu vele police chuan azamata case chu tinung thar le in azamata po chu anman le ta ngala ti chuan police ten thil thlen dan an chui hnu a le evidence an mu ang le an mo ang te court an thelu hnu chuan asili le achung te chuan azamata chu atlem bera kumnga tel tang torin an be sei hle a ti chuan azamata court trial chu chan anita ani amai ro chu azamata case trial ni chuan judge le prosecutor pahnih te chuan asili chu room shan a hruailo tin chuta chuan azamata po alo om ve boka heta hian maktak mai in asili mu lai chuan police chuan azamata kutkolbun chu phelsakin chumi hnu azamata chu kumnga jela tan tir aya kumthum chung probationa an chhuah thu an shil tamaya kotina chutiang ang thutlukna an siam chan chu azamata chuan nu upato tak mai mi pa ngai ang phachia lo ani thole ano pui hluile ama khing tu laka tanga fapa enkol tur pahni ani iwang ani thu an shilta a heta probation hi han soifi alokila hei hi jail tang te hna za ngai na anlan tir thin ni in he thilina atom ber chu jail tang te siam thatle thil sol an ti le zel na tur lo ve na dan ani deuh bera ma se azamata chu jail atangin chho ani le ngal don ani ti asha chuan nasa takin asili chu atap ta chia maya angai dan chuan khoi emo mun thim le zim taka sazu an hwal zim an soi ang main atan kalna le chhuana om to lawa dan chep ang mai ani in ain sia a hei wang hian ama engine tok lo na le launa nei te chuan a thin lung chu a ron lo le tan tatlat maya amai ro chu asili chuan ariru siam thar vel in azamata chungchanga chuan tu ma arin to lo ba ka achung te thu soi po chu awoi du talawa chu mai ba ka azamatan aron khoile hun chu lo ngak ngot to bik lavin ama nge in chetlak masak chu atum ve ta mya maya ti chuan asili chuan azamatan kut athak thin dan ni achunga athil ti thin dan zong zong evidence te chu lakhom bekin lawyer aroi be taringota chumi hnu chuan a lawyer ni na tangkopin azamata case chu chai regional court a ngai to thale turin dilna an thelu ta a hengba ka hian a lawyer chuan court chu azamatan asili avona mase zong zong tele a voicemail zong zong te po chu a hmu tir veka ti chuan hemin hnu hian azamata case chu kota kalpui ani le tange nge ani amai ro chu maktak main azamata case trial ni chu boina eng emo awanga sunreng ani a chu thil chuan asilitana ni she omber le rap thlak ber mai chu ani telin a nei tir zel mai si ama sabira chuan case khoi tu lawyer adam lo awangin ko thun chu thlakata sunhlat ani a avoi ni na le avoi thumna te po chu eng emo rol kholna awanga sunle ni in avoi le na tur chu asili chuan son to lo sham turin thunei tu te chu angen taringot maya hei hi achan chu azamatan nasataka asoi sak chu du tok lovin atha to hial arin wang ani ber
ma se chu tu chung po chuan azamata chu zalen taka ala omba ka adu du na lakal thei tho si in asili chu alate boy chhun zom zel thowa tlai khat phe chu azamata chuan asili chu message thon le in chuta chuan bek dum le chimte ba ka shui thalak thonin akep sona chuan mu chu ka in pein ka chak to hle mai ti aziak tel bok ani ome heti lai mekin kan soita kang khan case trial voili na chu asili chuan court lama ahun son to lo sham turin ngen ma se azamatan court lamina lawyer an pek a man du tlat lo awangin le private lawyer a man du tlat awangin case trial hun chu tiam chin omlova son hlet le tho ani a ti chuan chung thil kaldan boi chor tak le court lamina trial hun an thlak reng ta ka wangin asili chuan ama le ama inven him theina tur thil anei ta mi alo ti na ni chu September ni somni kumsa ni somni pathum chu adan pa nga in alo thleng le ta a chumini jing lamda ruk le achan bia asili chuan afa ti pahni chu kai thawin jing chote anei zo nu chuan afa pa upazok chu skula kal tura thain ninuam tak mang tura adu sak thu ashila chumi nu asili po chu chuak tura insiam chan la in hetia ain siam lai hian an kong ka pui chu akal lo ni turani chutia asilin asamte a khuilai mek chuan thok le khata an kong ka pui chu na takin aron in hong throi maya chu vele azamata chu rang takle thinrim takin in chunga chuan alo lut ngal boka chung thil thleng te chu aran ema wangin asili chuan engma po ti man lo ashiat le masak ber chu azamatan alua na taka voi ni achulai le chuata atluk ngal nok chu ani a ti chuan chutia thil thlendan asilin atluk nuwa angai to lai mek chuan azamata chuan dimna telmi alovin atluk na atanga na taka pothowin angonga chuan arek le ta chiam maya chutia are nu chuan asili chu ni khoshilovin a om zui tak ngal ani hemi nu hian chuata ni khoshilawa lo le drengin achang changin azamata o chu ashile zeu zeu thina atan chuan chung thil thleng zong zong de chu mangchhia du omlo tak ang mai ani ome ma se chu ti lai tak chuan mi panau pang ring tak maya atapri chu shele in chu thil asia chuan achunga thil thleng de chu mangchhia mai ni sakli alovin atak nge ni ti chu a hre chiang ta hle a chuta nau pang chu blanketa in to min na sataka tap chung hian apa ti to lo sham ro ti in apa chu alo ngen lom loma ma se apa chuan nau pang chu rak to lo tora shilin tap chunga thil alo soile ani chuan ani po chu a tha ve tur thuin a fapa chu avo zui le a heti lai hian asili chuan an bedroom a khan a ni in ain shia a ma se an chauka alo om dei to alo ni azamata chuan asili chu engatan ma a tangkai to lo thil ang mai hian na takin chuata avom kwalvel ani ber chu po chu du tok lo chuan asoi sa chhun zom le mulmul mai boka chu mai lani lo azamata chuan asili chuate le treng chu tungding le in achem tikin lai chuan puisak nei mi alo hian a hmai le angonga te chuan avita amai ro chu ahnua asili alo har chho le chuan abul vel chu thisen hlirin akhatani ti chu muma se engthil chi ange thleng ti chu ala hre theiri che alo thung ti chuan asili chuan thisen tam tak a hlo to ba ka a shok te chu arawin a chaw to em ema thele thelo chuan tui in tur chu ala dil chok chok bok ani ma se chu ti lai chuan tunma a apasal a hmanga em thin le a fati pa ngei mai khan pon cheda na bucket ron khain ataksa chu tuile thisen in chu polin alo hu vek ti asia a apasal khan tuin alei ni ngei turani chuti lai mekin azamotala thisen a chhohnem to awangin athil tia chuan timna po anei to lo ani ma na chauka chemti omte chu wala khom le in asili thin hnuna vitlang thei tur ber chemte chu athlang li a amai ro chu chutia asili tha tuma avi don lai mek chuan wani thlak takin thok le khata kong khar chu ron in hong phutin police chu in chunga chuan an lo lu ta thut maya heta alandan chuan khatia asili ring taka arak chiam lai khan anin hnoi omde chuan asili le apasal chungchang an lo shet ve to tho wangin thil thalo a thleng ani ringin police an lo call ani mela chu thil chuan asili nunna chu a chan pha ta alo ni heti lai mekin azamat esti beso pa chuan in chunga police an lo chuan in man tir mai chu du bik lavin police chu a thei angin alo be let ve boka chung thil thleng ti awang chuan in chung om ve te chuan
in chung chu thisin hlirin a khat vek ani ti pawh an ngei tawh hman meu lo alan dana azamata khan asilika bedroom a khan chemin a zai phota chumi hnuwa chauka kalpui le in ta chuan asilit nar le abeng te chu a zai thlak sak veka chu ba ka ngong le a hmai te chu zainolin a shok te pawh a zai boka chu mai ni lovin asatakin asui sazui bok ani kha amai ro chu police officer te an lo thlen hnu khan ambulance call ngal vat ni in esili omdan an hmu vele khan azamatan a hnar le beng a zai thlak sak te pawh chu rang takin an zong ngal vata ma se chung tak sa them te chu an zong hu mai lo amai ro chu an hnuwa asili hnar le beng azamatan a zai thlak te an hmu na chu mak an ti hlom hle mai chu thil rap thlak je chu azamata chuan a ip te a alo akaring alo ni a ti chuan hemi hnu hian police officer te chuan asili chu anunna an chan man lo mayang te chu an hlo awangin police motor chuan biska ka 4 city hospital a an shwai ta fata ma se damdo in chuan asili chu an lo in kol theilo tlat mai chutakara doctor te chuan asili chu lo in kol chu soilo a hliam atanga ti sen chuak te pawh chu an ti top sak mi lo boka chumi hnuwa hospital danga shwai le in heta hi chuan first aid te lo pe in a thi sen chuak te pawh chu an lo ti top sak ta a ti chuan chumi hnuwa asili chu national hospital a kalpui ni le in heta hi chuan an lo in kol thei ta hlowa hemi hnu hian operation po darkar kwa zet nei zui ni in doctor parukten an thei to pin asili hmai chu siam thattumin an be ta boka ti chuan damdo ina chuan asili chu hunjei tak ni khoshilawa omzuin a hliam tor te chu anat emawang chuan a thi pui lek leka chuta psychology te chuan asilin in enkol damna na hunjei tak amamo tor thole a hla om hle tor tho sei hi alin mai che pakhat la no pang tak mai mel te chu ti che sak vek ani thu po an sui lang tal nge nge ani heti lai mekin azamata chu asili chunga athil ti awang khan Kyrgyzstan police chuan man ngalin pre-child detention center a thon ani a chumi hnu September ni somni pasari kumsang ni somni pathum khan azamata shemna chu siam thasak ni in kumria chung tang tura shem ani ta a chuba ka president thun in a just pakwa te chu anin atanga paithak vek ni in chung an paithak zinga chuan district court judge kelbak totuma mato fapo tilve in ani hi azamata probationa chhotir tu kha ani nge nge ye chuan azamata case chu chui thale tur chuan investigator parukurwat ani a chung ho chuan azamat st besopa case file dang de chu anla khom hnuwa ngun takin anjir chiang ta chara chara hengba ka hian thilpoimo an hmang ang te chu la khom zelin December tha kumsang ni somni pathuma investigator te chuan an evidence tu ang te chu an la khom zo thokhat dera te chuan January ni kwa kumsang ni somni palia azamata case hearing masaber chu chan ani ta ngala ma se azamat st besopa chuan case strong sang som pakhat an charge na a engma in hnam hnoina ani lo thu asoi le tlat maya chuba ka jasina azon te chu a thei ang anga chang lo zelin a chang chuan ko ta chuan ram hoi swal apai ta imo ti mai turang hian om thina chu mai ni lovin thushi tu te chunga chuan kot lai chuan moi lo takin om boka chu wan chuan case trial hun chu an son le taringot mai ani ti chuan kumin kumsang ni somni pali January ni somni parukhan azamata case trial nung ber chu nei le ni in heta hian judge tul kadir kolewa chuan azamata case boy chor tak mai chungchang chu seita a chumi hnuwa azamata chu kumsomni chung tang tura shemni in probation po adil theidon lo boka chuba ka anupui hlui asil nogui bebai chu poisa million ni peturin le poisa dang singriat sangriat choi tur bokin a shemna chu apuang ta a amai ro chu azamata chuan a case chu en thale turin adil na sa hle a ma se chu ta po chuan a shemna chu ti nep sak ta chuang lovin kumsomni chung tang tura shem ani ta thowa heti lai mekin asil nogui bebai chuan a pasal hlui azamata chu kumsomni chau atang tur chu alo du khop lo hle a hei wang hian adam chunga atan theinan a thei to pin alabe fan ani ber a soidan chuan kan chung ko chunga thil thleng te hi mi zong zong tan inzirna lo ni sela kan chung kwa le keima chunga thil thleng angkha
Kyrgyzstana meichhia te chunga hian thleng be lo se ka duh hle a in mi chan puina khan in vai chunga kalom tak zeti in a soibok hengba ka hian asili chung te le activist rong rang te chuan asili pasal hlui azamata chu adam chunga tang turin an du hlom hle a chuba ka azamata chuan jela atang chung po chuan asili chu vona text message la thon zelin jela changa alo chho huna atha tur thu te in ala vo reng bok ani ti chuan asil no goi bawai case mi che omnim takle anram dana wanga engthil ti theina ma ni ve thengai lo chu apasal alo hmangai thin em le adam chung hun man pui tura athlan nge ina rong taka asui sakdan ra phlak tak mai chanchin chu ahmor bokna kan thleng don ta a he khesian Kyrgyzstan mi puite achong hlom tak zet ani ber heti lai mekin asili unaw no dei nai chuan mp hne na mi swalina midang te kut an thlaka wanga shem theina dan chu pastorin angen ta a chu athil dil chu an pas lawani chuan a unaw no asili mel chu bandi sa tom lawa mutir tum thole an thil te poizia shingei tura adu thu soiboka chu ba ka dei nai chuan a unaw no pasal chu adam chunga lungina atan theinan le parol poa a chwa theilo nan petition thelu tin a soidan chuan a unaw no aselin a pasal hlui chu kumnga kalta a then to thole a then chan po na sataka ko da thlak thin wang ani thu soya chu mai ni lovin anin chen to hnuwa po asili pasal hlui hian lola te boy chhun zom zelin a in thlak reng hnuwa manin na satakin asoi saboka chu bang chuan azamata ang mishing hi chu khotlang le ramtan po a mi thalo ani awangin dam chunga jelatang tur le parol po a chuak theilo tura tantir turin a petition thelua hian aziaka hengba ka hian azamata chuan asilinun zong zong chu ti chia sak vekin a fapano pangte molai ngein a hmai a zei chia sak vek thu soibok ole he thil hi khoirama po thlengse mi pakhat anupuina sataka kothlak du tu chu miswal tak ani shimshim mai heta kan ngai thlak ang hian khovel mun sang sanga meichhia te an pasal te na an ti du da na hi atam hle a chuba ka kan sia tur chu sakhwan awang hian mi in midang kut athlak ngot thei chuang lo ti hi ani ti chuan tuna chuan asili pu in non thar nei to ma se vandoi thlak takin anun thar nei chuan natna tam tak a thlen jok nge yang a hliam te kha dambe zel ma se abeng shiat na le a thok theina te zong zong thale vek tur chuan hun rei tak amamo dona a interview na a hmai thar a hmu ma sakbir dan a soidan chuan damdo ina karuma chuan dar thalang reng reng omlawa ka mel chu ka hmu ve an phal ri lo ma se ni kha chu ka doctor cholni ani awangin chumini chuan ka doctor chu alokal lawa chu bang chuan damdo in first floor a ka hliam te dressing tir turin ka kalta a chuta chuan ka hmai an tona bande chu phelin kan bula chuan thira tanga siam lai ta oma chu doctor chuan da bo na chang a si lo chu thila chuan ka hmel chu chiang lo ro in ka hmu ta thuta chu vele keima chu kain hlawani te chuan ka thil hmu chuan min thon ema wangin ni khoshilavin ka tak ngal ti na soi heiba ka hian chumi hnu kar ni hnu asili chuan a hmai chu chiang taka a hmu thu soin chu an ina a una pa in a hliam te dressing ati sakla in ani a chuta chuan in chunga dar thlang om zong zong te chu la chuak vek ma se bathroom anda chu alak thlak theilo awangin an la chuak ve lawa te chuan a una pa ina reilote akal san lok hlanin asili chuan a hmai chu a hmu du tla dawang chuan man hmu takin a tlan chuaka chuta a hmai chu dar thlanga chuan a vain enta ani ma se asilin a hmai dar thlanga ain en vele chuan a thil hmu chuan a thon ema wangin ni khoshilavin a thlule ta a asilin soizel dan chuan hitiang ang ema mil chhia hi chu tu ma in hmu ve lo se ka du ani ati hial bok ni chuan asili chuan plastic surgery ati theima in voi tam tak operation ma chon alangai dona a hmai omdan thlak danglam tur le a hnar le abeng omdan te chu siam that vek alamamu a hitiang ang surgery hian hun adu rein in bo se na hun adu tam hle a in enkol dam chung po are hle bok ani chu mai lani lo asili hian ari shiat na 20% lai hlavin chu siam that a har hle don boka tin hetiang ang operation na hi
Kyrgyzstan a hian an nei ve theilo awangin a hmabak ala ko hle ome ti chuan hun engemaw chen aliam le hnuwa Michael Serrer Turkey a plastic surgery chuan asili hmai chu a thlona plastic surgery ti sak atumta a hetia avakal hma hian Kyrgyzstan doctor chuan asilin ahnar hmor che a hlauti in alo shilani oma mase doctorina asili hmai bandage tilawa a han hmo chuan makati in a thong tak zet ani ber alandan chuan asili hmai chu plastic surgery mai chuan asiam that thei don lauti chu a shengala hei wang hian ama sabira asili hmai chu siam thatnan surgery nei masak angai phot don ta a chuta chuan poisa po $45,000 lai angai don bok ani hei wang hian an poisa momo ang de chu a unaw nu de nei chuan a thei ang tok toka zongkhomin chanpuina fante asiam ta boka masi chung a poisa nei tlingkhom te chuan operation atana an momo ang za ve po chu ala dei thei chuang lo inzaina atana an momo ang zat kha chu $45,000 ni ma si khaba ka khan damdoi le na tole ain in kol na tur tam tak alamomo boka heta dai nai soidan chuan asili mel chu bandi sa tuam lo thalak tam tak kala neya chung hote chu an hlo omin karil ru antina ani ke en thangam lo ma se asili mai siam thatna tur poisa kan du angte kan nei wat lo ani chuan asili mai bandi sa tuam lawa a thalak hi mi zong zo hmu thei turin ka pholanga kan ramdan thattok lo awanga ka unaw nu tor na hi mi zong zong in an hmuang ti in a soi de chuan tun thleng hian asel nogoi bawai mai siam thatna tur fundraising hi an lakal pui zel ani